Laro pui wai tiu sial clear tu zong zong ten zava in chi bei vek ule tu na chuan last episode student of the year kan lo recap le dona subscriber zong zong ten zava chung kalom tak zeta chuan ala subscribe lo inu mani pon lo subscribe zel ula chuan pathianin remati chuan he aya video na karon da zel dona nia episode 1 2 3 len lo tan chuan description na kan da renge Rohan chuan Mia chu abial nu ria ni reng tor thu le student of the year title ka chu pui don che ti in manaf chu avaril an college lu ya chuan ale le ta an coste chuan Rohan chu team captain ni le turin an thlanga ma se Rohan chuan alo nar Saint Teresa lama ero Mia le Shreya chuan in muhlau Rohan an huat chhuat tir ang bok khan manafa po huat chhuat tir ve turin angena Archian tel hui chuan Rohan chu an lo lom ho lo Abhishek chuan Rajafti ma umri turin angena an thu soi ang chu apom vek to mei Shreya lo lang hlol mei an trophy dong lo kengin Mia ten om le phakhar lutuk chuan pakhatna ni me mei chu du loin asoya Rohan chu lamin ti sak lo lom tu thopuyatan asoma Rohan chuan Shreya thilpek chu lo narin apei bodeya chuta Rohan a thiante chu lo in rolin engwanga khatiang thiante po patsan na poiti lo kha isom du antia birthday party jana thilseng zongjong kha kati vekani ani thule Rohanin innam hnoina pakhat ma anei lo thu asoya an thuria ta wang chuan Rohan po a thianten thiana an komtran Rohan le a thiante chu Shreya muturin an chua Shreya bula chua asomna apom thule ma se phubalak adu wang ni lovin athiamna porchok adu wang jok ani ti in asaya anin tualai chon Shreya mulol lamjir tura local hiani hemini atanghin lamjir tanin Shreya la amel thaina pianal bok nen then om khoveng clear a hlongei mei Shreya ina ho chu Rohan chu hlat turinati achan chu Rohan pon phubalak nan amhang aring ve ani ma se Shreya chuan athusoi chu nga mana lo ngai lo hemini hi Shreya birthday alo ni reng mei ma se achong te taknyal pona birthday hi an lom puisi lo happy birthday to me ti in akha charin azaya aruma chuan midang aom ve ang dewin asong to vela kawan khongei lutuk Shreya hi a u chu soilo apa taknyal pon birthday gift po a mu jolowa ti chuan zanlama chuan Rohan le an lamna hmuna khana vakal le ti chuan awatleng chu athil mu chuan athong hle mei Rohan le achung te chuan an lo surprise reng lo ni in apian hnulama lom sak tu vai khatna aniang Shreya chuan engtinge ka birthday ri zoka atia Rohan chuan mel tha chu engtinge an birthday kan thia lowang ti in a chei zawa yu in birthday lom te lulnen engwangin nge ilom lo ti in azota Shreya chuan keima in kapa hnena lom ka du lo alom ti in dot arila hemini atang hian Shreya le Rohan po anin ngai chau than viau Shreya po Rohan zuana awaitan adu zia te chu tilang le viau ma se Rohan ero afiam thu me me angai thung ani lamin ti siak huna lo thleng le beiseina ange in pakhatna chu an lakta ma se an trophy don chu Shreya chuan ina hondu lo achan po achuang ten enga ma an ngai don lo thu a hriat wangani Rohan chuan anu chungchang azo Shreya chuan kapiang chia ti in kanu in min boran sana kapa chuan kanu boral sana min pu in vandoi na thleng tua min ngai halani ti in Rohan le Shreya in kwalai chuan Mia lo thureng hi Rohan chuan a mu Mia chuan athiam lo zia le manaf le anin then thu asoi Shreya la chuan Mia chu ai lo khopa dorpuya chuan in kom turin an phei Rohan chu ngai dama dilin renew puya asom le Shreya la chuan Mia ring to lo turin a lo ti ve chem ti chuan Mia in kalamhangai reng che asin ati cha Shreya thinrim chuan keipon ka hmangai alom atia Shreya le Mia chu in hnial buain Shreya thinrim chuan Mia chu coffee ati buak pal Rohan chuan Mia chu ngai tuawatin Shreya chu kalbo turin atia Shreya thinrim chuan ina hota deya sindot le chuan Shreya pa le
chuan tuk thian an kial du buthang khala lamzir phalsak se angen le ma se anhial sak pa chuan afanu chu lotling tak tak chuan aring miat lo ani rohan chuan Shreya pa muturin Shreya le an trophy dong chu ron kengin buthang kha khopuya chuan alam thiam ber ti in asoi Shreya du dan za sakhram turin angin annual college dignity club aron tlengle ta opening ceremony an nei lai chuan rohan a thian te chuan ngei om deuh chuan an va fiam chian zolama chuan manaf le a thian te chu rohan a thian te chu an khoi hrep sangte ang meina lokala abisak po hi ma sian tam ema wangin a hnelowa manaf chu inti theideuin sk toya ang deuin anti para vela rohan alo thlan chu chak takin manaf a thian te chu a khoi ngal pop pop tun tum chu rohan po hi RCB tipa ang main achaka ti chuan an Boston thello se manaf po hi games a sunzom an ring to lo ani thlai lama chuan mia le rohan po an lo in von ring a mu chuan Shreya chuan amita phok le Shreya po local coffee ati buak awangin ngai damadila rohan chuan Shreya chu akut chu avon le chuta Shreya chuan rohan chu tina tolo turin mia chu arhila chua arwal ngal rohan chuan Shreya chu a ziwat Shreya hne na chuan itha em avati rohan zot na po chang lo chuan apa in buthang khala lamjir aphal sak thu soin lom thu arhil le dei Shreya chu alom rolin a bo do na wangin a mela chuan lungai na aput hlia rohan chuan kamhangai che ti in arhila ma se Shreya chuan kamhangai lo che ati le dei abisak po lo harle in anin ti boy san chu rohan chu an pu dei rohan hoem em tu abisek chuan rohan tanzong in thu achhuak le ta ti mangin kan khel ngai lowa ma se tu na chuan ti mangin kan khelang ti chuan kan champion theidon ati zui athian te chuan an lom hle mei sindot le a chuan rohan le atim te chu exercise la in dignity cup lak ngei turin anin puwa cha char dignity cup chu an tanta ama sabera chuan running race in elin abul lama chuan rohan chu chakvel se manaf chuan anwa le pelin 80 metera ero apakhat na chu alak veta Saint Teresa po apumpuya amasa anni tathowa mipui makti le ringlo tak chuan fishery college te chuan kabaddi final hialan lut kabaddi final a chuan Saint Teresa college le chuan anin beidon ani mia botengki hlimlu tuk chuan rohan chu azuko a Shreya chuan athik ti a hei rol ani lo in lama an ho chu mia chuan rohan chu kis me yatum ma se rohan chuan alo nar thung mia chuan thildik lo omem ni azot chuan rohan chuan kati swal ngai bok hi ka du to lo ti in a chang final match an tan ma chuan rohan chu Shreya bula kalin an match en tur asom Shreya chuan nangma tipur tu in boteng ki kha tok mei lo mi ti in a Shreya rohan chuan mia chu kahun kalto mi ania nang ero chu kamaton me kani ti in asaya Shreya laka aril ru put mangjong jong chu asai ta vek a Shreya po ama tanga lo mangai reng to ti in asai let tu na chuan officialin ani ngai jong tak tak ta kabaddi po final an lo thleng ta Saint Teresa college Fishery college chu antan atira chuan Saint Teresa college chu travel ma se Fishery college chuan an hle pel tamei mana fatim te chuan phakar chua in rohan chu hliama saberin chuan amal te in antina a half time atop meu chuan 44-17 an ni phak trok ta ani cholok lai chuan an boss pa CCM chuan in nu tol mei chu arot ta ma se rohan ero chuan a dream chu lotling ngei turin an boss chu hniali games khel chunjom le turin alu leta rohana phurna po midang po ti phurin mi zongjong makti turin apakhat na chu an lakta atim te chu an champion taksia chuan rohan chuan best player dongin atumber student of the year chu ani ve theita khongein like and subscribe kha in kut zungin loti keu ro wo
Student of the Year 2 chu atop ta in zawai in hun mang nuam vek ule.